Danglamna khawvel bung sawmhnihna. Ka nu leh pa te chuan phal lo ru tak chungin min kal tir a, a sawi ang ngeiin U Hruaia pawn kan inkawtah min lo nghak a. Motor ka chuan luh hnu chuan ti nungin a tlan chhuak zui nghal a, a tuamah kan tawng lo hrim hrim a. Kan tlan zel a Falkland Park panna kawngah kan tlan ta char char a, kawng chu a reh viau a, thui pawh tlan lovin motor erawh ti ding daih thung. Helai hmunah hian ka kal ngun khawp mai a rawn ti a, a duh leh lo kal ngun vel mai mai teh se. I kal ngun leh ngun loh lam em ni kan sawi dawn aw nem vak lo hian ka ti a, ka thin tih rim dan a thiam em em mai chu ka hua a ni. Hmana ka nupui thin nutei kha i ni chiang e, nute ka nupui a tel lo a ka awm theih loh kha a rawn ti zui leh a, a thil sawi teh duah chu tul lo ka ti viau mai. I nupui ka ni tawh lo tih hrilh nawn fo che ngai kher suh. Ka thinrim ruk deuh vang chuan ka ti leh hram a. Thutlukna i lo siam tawh ngei ka beisei a ti a, amah hrim hrim chu a chauh hmel a, natna eng emaw nei a ang ka ti ber. Ka siam tawh ka tih kha. A bulah hian ka tawngkam chhuak reng reng hian nem tawh hauh lo. Chuan i ngaithutlukna chu ni ta, U Hruai chuan a rawn ti a. A awmdan chu ka haw vel vek a ni. Zanin ngei hian ka thutlukna hi ka sawi ngai, ka thinlung nat leh zualna tur pawh ni se ka tih ngei ngei a ngai a. Hmangaih em em thin mai la ka tuar thei em em ang. He thil ka tih avang hian ka na leh tawh lo ang a, na thei khawp a thinlung dawi zep leh tuar chhel lo ka nei tawh lo bawk ang. Tunah chuan Zonunmawi dang beidawnna leh harsatna te pawn an tih thih theih loh khawp a tuar chhel leh huaisen ka ni tawh tlat. Nute tia min kohna chuan min ti harh zawk a, ka awmdan tur vel ka lo suang tawh thui deuh te pawh a ni mahna. Awle tunah chuan ka rilru ka thlak tawh alawm. A hma khan i hnenah ka lo let tawh dawn lo ka lo ti tawh a. Mahse khang ka thusawi te kha ka sut leh a ni. I sawi ang ngeiin ka lo let leng a. A chhan chu engtiang chiah hrehawm nge ka lo tawrh thin tih hi hriat ve ngai a ni. Ka lo let lehna chhanah hian hmangaihna a awm tawh lo a, huatna leh phuba lak duhna bak a awm tawh lo tih hre bawk ang che. Engtin pawh lo awm ila i sawi lawk tawh ang khan ka chungah thuneih buai vel tum lo la, i hreawm tawrh tur pawh a zia deuh zawk ang. Chuan dawr siam ka duh a, pawisa pawh ka mamawh hnem fu ang. Ka ngaihtuah ka ngaihtuah hnu hian i lo sawi dik a ni. Hetiang ai chunga ka chet hma loh chuan ka thinlungna hi a dam thei lo a. Na taka siam ve che ka thil tum ber a ni tawh ka ti duah a, ka tawng chhung zawng chuan ngawi reng hian a lo ngaithla a. Awle, ka hria lawm. I che vel ka hmuh leh theihna tur leh ka bula i awm leh theihna tur a nih phawt chuan engpawh tawrh ka huam. Rei fe ngawih hnuah chuan a rawn ti a. A nguaiin a zia chu a harh lo takzet thung. Damlohna eng emaw i nei em ni? A tawngkam zawi lutuk leh awmdan cool vel lutuk avang chuan ka ti ta ringawt a. A awmdan chu natna ben vawn vei ang maiin a lang tlat a ni. Nei lo e, min ngaihtuah duh suh, a tih rual chuan, Ka ngaihtuah vak lo che, ka ngaihtuah pawh i ngai bawk lo, ka lo ti vat a. Engvanga mah ngaihtuah tak anga han lang ngawt nge ka nih chu ka inhre chuang lo. Engtik atangin nge kan inah chuan i lo awm tan ang? Ka hma lam en vang vang chung hian a ti a. Kan chuanna motor light chuan kawngpui te chu a en deuh ruau bawk a. Naktuk atangin ka lo awm ang ka ti deuh hmak a, a awm dan erawh chuan an ina ka awm leh tur chu huphurhna emaw, hrehna emaw lam pawh lang lo. A hnena let leh tura ka rilru ka siam tirh lai kha chuan ka buai hman viau a, a chhan pawh Aroma restaurant a hna ka lo thawh ve hman tawh vang a ni pakhat a. Kei ang bawkin ka nu leh pa te khan ka hna hmuh thar kha ka thawk zawm leh lo mai ringawt tur chu min uipui a. U Hruaia bula chen leh kher ngai loin ka dawr min siam sak an tum thu pawh an sawi nghe nghe a. Amaherawhchu ka thinlung duh zawng hi ka ngai pawimawh a, chu chu ti tura min ti apiang chu tih mai ka duh thin a ni. He mi nunrawng leh hmangaihna pawh nei lo Lalhmahruai hi ka dam ve tawk tawk chhung hi chuan thinlung na takin ka siam veng a. A hnena ka let leh avanga inchhir ngawih ngawihin ka siam ang a, chung ka thil tum ka tih hma loh chuan ka thinlunga a ni ka lo hmangaihna avanga ka tawrhna zozai te kha dam thei dawn loin ka hria a ni. Ka thinlunga hliam awm te chu a dam vek thei dawn lo tih chu ka hria. Mahse he mihring hian tlem tala ka rilru a nawm phah deuh nan chuan a tuar nasa ve em em tur hi ni ringawt. Anih chuan naktuk chu ka lo hruai dawn che nia tiin a che vut a, motor chu tinunga tlan chhuak zui nghal a. Ka tawng leh tawh lova, ani pawh kei ang bawkin a ngawi ve reng tho. Sawi ri kher lo mahse Aizawl khaw chhung lam panin kan tlan tih chu a chiang reng a, min thlah dawn tih pawh ka ring thiam mai a. Zemabawk lam atanga kan luh avangin kawng sira thil lo zuar vel chu kan tawk phei zut a. Chanmari biakin kan pelh deuh chiah tihah chuan motor chu ti ding thut a. Ka awm deuh dawr avangin amah chu ka en deuh ha a. Engmah sawi lawk bawk si lo a. A chet vel dan hrim hrim chu mak ka lo ti deuh a. Motor atanga chhuakin kawng chhak lama thil lo zuar te chu han bia a. Eng thil nge an sawi erawh ka hre lo. Minute hnih vel hnuah chuan motor lam a rawn pan leh a, a kutah chuan lehkha vara thil fun hi a rawn keng va bawk a. Ei lawk ila driver seat a rawn thut fel hnu chuan a ti a. Lehkha intuam atanga thil phawrh ka hmuh rual chuan ka chil chu a put viau a, engtinge ka ril a ṭam tih a hriat theih teh reng ni. Kha ei rawh, ka chhan let mai lo vang chuan a rawn ti leh a. Ar bawp hem hmin la khu deuh chiai chiai chu phawrhin ka lamah a rawn lek va a. Kei erawh chuan ban mai pawh tum lovin amah zawk chu ka lo en daih a. Ei rawh, a tui teh mai nia, a rawn tih leh avang chuan ka la ve ta nge nge a. Lalpa leh kan mihring nun rawnga thil lei kan ei chiah chu tui tak hi ni ringawt. Tui ti tak chuan ka ei mial mial a, ka ei zo rang viau mai bawk a. Chutah kan inkar boruak ngaihtuah hmasa hauh lovin arsa chu ka ban leh a. U Hruai chuan a thil ei lai chawl meuh hian min lo en a. Enge? ka tih chuan nui suk chung hian a lu a thing a. Chutianga ka awm thut chuan a ṭhawng ve hle aniang. Arsa ka ban tirh lai vel kha chuan ka hre lo tak tak a. Mahse min en reng avang khan ka chet dan chu a dik lo tih ka hre chhuak ta chauh zawk a ni. Chanmari tanga kan tlan chhuah leh hnu chuan inhmelhriat ngai lo ang maiin kan awm dun leh tawh a. Hla pawh play tawh lovin kan ngawi dun reng a. Kan inkawt kan thlen thleng chuan kan inbe ta lo a. Biakinah kan in en tawh lo ve ve ni berin ka hria. Kan in ka luh chuan dar kual leh chan ve a ni tawh a, ka rinain ka haw tlai a. Ka nu leh pa te chu la mu lovin sitting room ah TV in lo la en dun a. Keimah min lo nghak pah tih chu ka hrethiam ve mai a. Bawihi, i tha maw? I thil tum hi ti tak tak dawn em ni? Ka pindan a lo luh pahin ka nu chuan a rawn ti a. Ani hi chuan ka thutlukna kha la pawm ve chiah lo reng a ni. Nu, tih ngei ka duh. Phatsan ka nihna te leh pawngsual ka nihna te chu danglam thei tawh dawn lo mahse, kei hian ani sawk hrehawm takin ka siam ve duh ni. He thil hi ka ti lo nih chuan ka rilru na hi dam thei tak tak tawh lo ang ka ti a. Ka nu erawh chuan khawngaih hmel tak hian min lo en a, kei lah chuan ka thutlukna chu sawhsawn ka tum tawh der lo. Bawi let tawh lo mai la ka duh ngawt mai. Mualphona i hmachhawn leh ka hlau tak zet a ni. Mahni intihlum duhna rilru te neih phang tih ka hlau em em a nia tiin ka kut a rawn chelh a. A fanu hian ka tihsual leh hlau ngawih ngawih tih chu ka hria. Mahse kei chuan tihsual ka ring reng reng hleinem. Nu, ka chak tawk tawh lawm. Mualpho leh hmingchhiat chu ka hlau tawh lo. Zahna tih mai mai te chu ka thil tawn te avang khan engah mah ka ngai tawh lo. A rilru dam nan chuan ka ti a. Mahse. A thla erawh a la muan hmel teh chiam lo a ni. Anih chuan thil min tiam rawh, a ngawih vang vang hnu chuan a ti ta thlawt a. Ka tiam ang che nu, ka tih theih zawng anih phawt chuan ka lo ti ve thuai a. Eng harsatna pawh nei la, a bo bang awm lovin i nu hi min hrilh tur a ni. Chu bakah a hma ang khan i tlan bo tawh tur a ni lo. I thil tawn reng reng kei min hrilh lo palh anih pawhin i pa talin a hre tur a ni. Ṭah chhuak insum tak chuan a ti a. Kei erawh chuan insumna tlachhamin amah chu ka kuah a, a ruk tak chuan ka nun ka thutlukna min pawmpui nghal mai lo kha hrehawm ka ti a. Ka tana kawng dik lo a ni leh mai ang tih ngaihtuahna te pawh ka nei hman hial a nih kha. Nu, ka lawm e. Tunah chuan i ka ngei atangin i phalna ka hmu ve ta bawk a. Ka rilru pawh veng huai tawh nia ka tih chuan ka tukum samah rawn chul hliau hliau a. A thaw erawh a pangai zat lo thung. Nu, i la hlauthawng a ni tiraw? A lam hawi chuan ka ti leh a. Ka kuahna atang chuan ka awm sawn tawh bawk a. A hmel chu ka en vawng vawng a, a hmel chuan chu zawhna chu min zawh tir lo thei lo a ni. Aw, la hlauthawng e. I pa lah hian engmah ngaihtuah thui lo hian a phal tlat mai bawk sia. Nang lain i thil tum hi thlak i tum hmel bawk si lo a. Ka rilru hi mang ang tak zet a ni. Min ngaihtuah tih hriat tak hian a ti a. Nute tan chuan fate chuan nunna tluk a ni tawh a, ngaihtuah pawh an pe na thin reng a ni. Nu, ka sawi tawh kha hrehawm takin ka siam ang a ka ti chiah chu ka tap chhuak hawk a. Midang bula tap ngai mang lo kha ka nu bulah chuan ka no leh tlat thin. Bawihi, rawn tih pahin min kuah a, tawng zawm thei pawh ka awm rih lo. Nu, hrehawm ka ti em a ni. Engatinge hetiang em em hian ka van duai bik le? Tap tuau chung chuan ka ti a. Bawihi, i thil tum hi ti leh lo mai rawh, a rawn ti tha leh a. Ka mittui te chu ka hru hul sawk sawk a, ka lu chu ka thing a. Tlema tlemah mi chak lo ang takin ka lang leh mai dawn alawm mawle. Ni lo e nu. Ani saw hrehawm takin ka siam ve phawt dawn a ni. Kei ka hrehawm ang chiah khan ka siam hrehawm ve ang. Thih chak ngawih ngawihin a awm ve tur a ni. Bawihi, heng thil i tih avang hian i rilru na te kha dam theih tak tak i ring a maw? Chu zawhna chu kei pawh hian ka hre chiang bik chuang hauh lo. Amaherawh chu tunah hi chuan ka rilru damna ber tur niin a lang tlat a ni. Aw, a dam theih ka ring, ka tih tur ka tih fel zawh hnuah chuan ka then vang vang ang a. Chutah chuan hmangaihna hian natna thlen nasat theih zia a hre chhuak ve khawp ang. Ṭah insum tak leh thinrim tak hian ka ti a. Hruaia ka ngaihtuah zawng ringawt pawh chuan ka thin a rim. A tukah chuan hna kal turin ka insiam uk a, ka inthlak leh vat a. Ka chet dan avang chuan ka awm deuh tlawng a, ka nuih te pawh za zawk alawm. Kan mihring nun rawnga te inah let leh tum lo ila chuan hna thawk turin ka chhuak daih tawng a, phur takin ka thawk leh tawh zawk ngei ang. Ka lo hruai ang che tih avangin min lo lam chu ka ring ve tawp a. Ka pa chuan hna lama kal tawhin ka nu nen chauh inah kan awm bawk a. Dar 10 leh chanve velah chuan kan in compound a motor rawn ding thawm hi a awm a. Ka rilru chuan u hruai a nih tawh ngei ka beisei a. Ka rin ang ngeiin kan kawngka lo lut chu amah ngei a ni. A hmel atang chuan a rilru tur ka chhiar thiam hauh lo. A bula phuba la tur ngawr ngawr a ka haw leh ringawt tur chu hreh emaw huphurh ang pawhin a awm lo a. Chutih rual erawh chuan a hmelah hlim hmel hmuh tur a awm chuang lo. A awm ngai reng chuan a awm tawp a. Nge nia, keimah zawk hian a hmel leh awm dan te chu a bula ka haw leh dawn avanga inthlak danglam nasa viau turah ka lo ngai zawk ni. I thuamhnaw zawng zawng kha a ngaina la awm tha vek tho a, keng vawk duh lo mai rawh, ka bungraw ken min hmuh chuan a ti a, chutiang thu a sawi ringawt pawh chuan ka thin a khei leh nghal viau a. Ka ken leh ken loh te chu ka thu thu niang chu ka lo ti ram deuh hmak a, kan bulah ka nu a awm tih reng ka hre leh tawh lo. I thu thu le tih pahin ka bungrua chu a rawn la a. Lo dan tum deuh mai la, ka che hman lo, ngawi rengin a chhuak a, pawnah min lo nghak dawn a ni ngei ang. Bawihi, i thu min tiam ang khan awm hram ang che. I tana tha lo engmah ti tawh lo ang che tiin ka nu chuan kan mihring nun rawnga motor awmna lam ka pan tur chu min hrilh leh hram a. Nu, ka thu tiam che kha ka hlen ngei ang. Chuan i hlauhthawn ang thil kha engmah ka ti tawh lo bawk ang ka ti a. Ani chuan inthlah nan ti ni awm tak hian min rawn kuah chhunzawm nghal a. Motor a ka chuan luh lai chuan U Hruai chuan mi lo en reng a, hre ru reng mai la ka hmu lo der thung a. Ka lut fel ta maw tihah chuan a tlan chhuak a, Mo ka nih lai ka lo lawi tawh thinna in chu ka hmu leh chak teh chiam lo a ni. Mahse tunah chuan nupui ang leh mo anga let leh tur ka ni tawh lo a, phuba la tur chauh let leh ka ni tawh zawk. Tuikual veng kan tlan luh lai te chuan ka hun liam tawh ka hre chhuak leh a. Hriat chhuah loh pawh tum ila ka awmna chuan a zir em a, ka hre chhuak leh lo thei lo a ni. U Hruaite in kawt kan thlen chuan a chhuk thuai a, an in luh hma a gate awm chu a va hawng zau a. Motor a lo chuang lut leh in an in compound chhungah chuan a tlan lut zui nghal a. Motor a dah fel hnuah chuan kan chhuk a, ka bungrua la tura ka thawh lai chuan min lo chet khalh leh a, ka bungrua chu lo la vat a. Ngawi rengin inchhung lamah chuan a lut zui daih a, kawngka awmna ka thlen chuan lut maithei dinhmunah ka ding tawh tih ka hria a. Han luh ngawt mai chu ka ngam leh chiah lo deuhin ka hria. Chutia kawngka hma ka din reng lai chuan kawngka chu lo inhawng a, Lo lut la, zak duh suh, tuman awm lo a rawn ti a. Ka zak tih thlengah a lo hre leh hman tawh chuan ka thinrimna kai tho hle nghe nghe. Ka zak lem lo, lo luh ka tum lai takin i rawn chhuak a nih kha. Nem vak lo hian ka lo ti ve hmuk a. Kawngka hawng zau a min luhsan hnu rei lo te ah ka lut ve a, inchhung awm dan leh rawng te chu a nupui ka nih lai ang vek kha la ni a. Sitting room ah chuan chhungkaw thlalak lian zet a lo intar kalh hi a awm a, chu pawh chu a ngai ngaiin a lo la awm. A nupui ka nih laia ka pa te, U Zualtei te, Duatit leh ka pasal ni thin U Hruai te ho nena kan lakna kha a ni a. Engvanga tun thleng thleng a la siam tha lo nge nih chu ka hre hauh lo. Chutia kan chhungkaw thlalak ka en vang vang lai chuan thawm a rawn awm a, inchunga kan nupa pindan ni thin panna step tawp atang chuan min lo en reng a, ka insiam tha thuai a, kan melh rum ve leh ringawt a. Inchung lamah chuan ka chho a, kan nupa room chhung ka hmuh chuan ka ding deuh chawt thung. Bed sheet te, pindan chhung rawng te engkim mai chu ka awm ve lai mi ang diak diak khan a lo la awm a. Darthlalang kan dahna chenin an awmna hmun ngai an lo la awm vek a. Khumah chuan ka thu hnawk a, lukham chu ka hmer ngawt ngawt a. Nupa inngeih ve tak kan nih lai vel nunhlui kha ka ngai tak zet a ni. Kawngka bula mi lo en rengtu ka hmuh phei chuan ka phu chiang viau a, ngawi renga mi lo en avang chuan ka thin a rim a, engtin pawh awm se ka thin hi a ti rim vel vek a ni. Ngawi reng hian min lo en thin suh, min ti phu ka ti ringawt a, ka tihpalh awlsam te hian a ti a. A awm sawn chuang lo a, a dinna ngaiah chuan a la ding reng a. Ka tihpalh, ka tihpalh tih chiah hiam ni sawi thiam i nei a, ka tihpalh i tih khan awmzia nei tawh thin lo. Ka tihpalh i tih vang khan ka phut loh phah lo a, ka phut zuk loh nan awm lo mai zawk la tha ka ti leh hmawk hmawk a, ani erawh tawng tum hmel pawh pu lo. I hman hunah lo chhuk la, thil sawi dun lawk ila a hnu deuhah chuan a ti a, inhnuai lam panin a chhuk zui a, ka duh leh ka lo chhuk anga ka duh leh ka lo chhuk lo anga ka ti leh ngawt a, ka tawng chu hre hman kher angem pawh ka hre lo. Pindana han awm reng mai chu dikin ka hre bawk si lo a, mahse a ni sawi avanga inhnuai lama chhuk chu ka duh chiah lem lo a. A chhuk hnu chuan a hmuh hlau takin ka wardrobe chu ka hawng a, ka chhuahsan tak ka thawmhnaw hlui te chuan lo la inkhai tha vek a. Thil awm dan engkim mai chu ka hrethiam lo tulh tulh a ni. Darkar chan ve vel lai chu pindanah chuan ka awm a, ti tur em em pawh nei loin ka awm tawp a ni mai a. Kawngkhar a lo inhawng a, ka hawi phei chuan amah bawk chu ka hmu leh a. Kawngka rawn khawn rik avang chuan a hma thawm nei lova awm tawh lo tura ka tih chu hre ve reng a nih ka ring a. I lo chhuk duh si lo a, hetain kan sawi dun mai dawn em ni? A aw atang chuan a inthlahrung ve te pawh a niang. Mahse ka laka inthlahrun erawh ka ring hlawl lo thung. Sawi dun tur vak kan neih pawh ka hre hleinem. Ka tawngkam chhuak reng reng chu ngaihthlak nuam lam aiin a nuam lo lam zawk zel a nih ka beisei. Nei e a rawn ti leh mai a, tawi taka tawng thin pawh a lo la bansan lo tawp mai. Anih chuan sawi vat rawh ka mu duh nia tiin dawt ka sawi leh ta ringawt a. Chhun lai laia mut chu ka theih loh mai bakah mutthilh hrim hrim chu ka harsat zia keimah chuan ka hre chiang ber. Dawr kha siam i duh niin ka hria a, chawlhmun lamah khuan kan pahniha in tur ka sak tir chuan sa zo deuh chiah a, ka pa te pawh ka la hrilh chuang lo a, tawngkam pangngai tak hian a ti a, a va han zak lo thawt thawt ve. Engvanga kan pahnih chenna in tur lo sa ringawt ngei ni a, ka then leh vat dawn che tih kha i theihnghilh em ni? Theihnghilh lo e. Tuna kan in sawi hi chu nupa kan nih lai atang tawh ka sak tir zawk a nia. A tih chuan amah ka en kawk a, mak ka ti viau mai bawk. Mahse kan nupa inkar kha beisei loh lam takin a danglam a. Tichuan keipawn ka khawih zawm tir rih lo a, a tih zawm leh zat a, ka lo ngawi reng thung. Mahse, ka hruai let leh theih tak hlauh che chuan tiin ka sak zawm tir leh a. Thla hmasa khan a pawn lam chu kan zo fel a, chhung lam design neuh neuh kan la thawk tan chiah lo a, a ti leh a. Engvanga natna neih awm tak hmel pu nge maw nih chu le? Enge chawlh hmuna in sak nen kei hi inzawmna kan nei a, inchhir tak ang khan lang kual vel lo mai rawh. I awm pangai ang khan awm mai mai rawh ka lo tih khum hmak a. Chawlh hmuna in chu kan pahnih tana ka sak a ni. Chuvang chuan i nei thei ang. A chhung khawi la ni lo bawk a, i dawr siam duang ngei chuan i chei bawk dawn nia a ti a. Chutiang teh chiama thil min tihsak a tum chu ka duh lem lo a. Mahse ka tan pawh dawr siam chu awlsam phah sawt chu ka ring tho a. Anih chuan a tha lawm. Ka tan thil tih pawh harsa lo sawt dawn nih chu. Chapo aw tak hian ka ti a, chutia hnuai chhiah titih taka ka awm vel chu min ngai thei phian a. Min ngai thei lo mahse ka dik a, a dik lo zawk chu mahnia. Chuan pindan hi ka thlak duh bawk. Vawiini lah lah hian thlak nghal vek ka duh. Ka thawmhnaw te pawh hi ka ti ral vek ang, a nih loh pawn king ka thawmhnaw te khi chu home lamah ka thawn mai ang. Ka tih chuan mak tih hmel tak hian min en a, a beisei loh lam tak ka sawi pawh ni mahna le. Engvanga chutiang a tih tum kher ngei nia? Chal ti chuar nang chung hian a lo ti vat a, a hrethiam tak tak zawk em a ni. Khilai pindan chungah khian ka nun hlui zawng zawng kha cham tih hre lo em ni? Phatsan ka nihna te, uiresan ka nihna te leh hmangaih tlak ka nih loh zia ka hriat chhuahna te kha awm vek asin. Min tih thinrim hi bansan rawh. I tan pawh ka phuba lak dan tur a zia deuh ang. Thinrim tak chuan ka ti a. Chutia ka sawi tak chinah chuan a ngawi vang vang a. Engkim mai kha ma bul tan a ni tih a ngaihtuah let te pawh ni mahna. Awle, i duang chuan kan ti dawn nia a hnuah chuan a ti ve ta nge nge a. Pindan atang chuan a chhuak a, enge tih lam ka hre zui tawh lem lo a. Dar 11 velah chuan mi tu tu emaw hi kan inah chuan an lo lut sap sap a, an lan danah chuan kan pindan buaipui vel tur te ni ngeiin ka ring a. Ka lo rin lawk ang ngeiin kan ina lo lut ho chu hnathawk tura u hruai lo rawih te an ni a, an dip dal zawnga lo awm palh ka hlo vangin kei chu choka lamah ka chhuk ta daih a. Thlai lamah chuan u hruai chuan a chhuah lawk tur thu a sawi a, aw leh ai pawn ka chhang hran lo. A duh leh chhuak se, chhuak lo se, harsatna awm lemin ka hre ta lo. Ka tum ber chu a rilru tih nat leh a sum neih zawng zawng chen rala kalsan a ni. A nun rawn thlakin a hmasial thlak chu ka ti ve thin tho a. Mahse heng zawng zawng hi ka thinlung a tihchhiat vek avanga ti ka ni. Ka rilru kehsawm vek tawh hi tha thei tawh dawn lo mahse, phuba tal ka lak hian ka natna chu a dam ka ring a, chuvanga let leh ka ni. Au nute, au nute, nangmah dik tak i ni em? Kawngka lam atanga rawn titu lam chu ka en vat a, Duati lek chu lo ni a. A lo thang ve deuh tawh a, a hmel tha leh zual tawh viau. Ka lakai thinrim a nih pawhin ka chhungte lakai chuan thinrim ve kher suh. An thiam loh pakhat mah awm lo nia. Ngawi renga Duati ka en laiin U Hruai chuan a rawn ti deuh hmak a. Duati pawh ka chhan mai lo avang chuan a tim ve deuh niin a lang. Duati, au nutei hi kan inah lo awm leh tawh dawn alawm, U Hruai chuan Duati chu be zui daih a. Ziap loah chuan Duati laka chutianga kawm chu nuam ka ti bik chiah lo a. Naupang rilru thianghlim tak chunga sual chhuah hlet chu dikin ka hre lo a ni. Duati lo dam em? Au mama sawi kha dik alawm. In bulah ka lo cheng leh tawh dawn a. Hlim hmel tak pu lui chunga ka tih chuan Duati pawh min ṭih hmel deuh chuan a awm ta lo a, a nui var var a. A ni maw, ka van lawm tak. Enga tinge i lo haw harh em em a, enge min lo hawn? Ka lam pan zawnga tih leh chuan, Maw? ka lo ti deuh hu a. A thusawi awmzia ka hriat loh em avang chuan U Hruai zawk chu ka en vat a. Ka meng phili hman hle tih a hre ngei ang. Duati lo kal teh, au nuitei kha lo zin haw chauh sia chau palh ang. Vainthlak la nakinah kan pindan ah i lo chho dawn nia. U Hruai chuan Duati ke lam pana lo kal mek pawh din pah chuan a lo ti a. Kei erawh chuan Duati min zawhna kha man lo tak ka ni. Engvanga Duati chuan thil hawn tur nia min ring nge a nih reng reng. Thuawi takin Duati pawh chu a u sawi ang chuan a kalsawn ta mai bawk a. Thil dang min zawh belh se chuan chhan dan tur ka hre lo khawp ang. A kal liam ta chu ka en zui vawng vawng a, a lian tawhin a tawng thei leh zual tawh viau a. Tin, a uniform atang chuan Mary Mount School ah a kal tih a hriat a, a vun a lo ngo bawk nen a uniform pawh a inhmeh khawp a. U Hruai lam chu ka hawi vat a, ani chuan ngawi reng hian ka awm dan chu min lo thli thlai ni chek ang, min lo en reng a. Engvai nge Duati khan ka tiang thu kha a sawi a? Engati nge ka thil hawn te kha beisei a, ka hrethiam lo ania. Tawng rin hlau tak khauh deuh far si hian ka ti a. Tlema tlemah ka buai lo chauh a nih kha mawle. Duati hian engmah hre hleinem tih zawng a sawi a, a sawi zawm mai lo avang chuan khatiang thu awmze hriat har deuh khan tawng thin lo teh ka hne ania. Eng chu nge hriat loh chu sawi mai la ka lo ti leh vat a, ka tawng chu tih rin loh hram hram ka tum a. Duati hian nang nen kan inthen tih leh kan in i chhuahsan tih hi hre hleinem a tih chuan mak ka ti viau a, sawi mai tur pawh ka hre lo. Ka ngaihtuah let a, a nih theihna chen a awm tlat. In ka chhuahsan lai khan Duati chu a pi leh pu te bula awm lai tak a ni a, chutah kei kha ka chhuak thut bawk sia, U Zualtei pawn ka chhuak tih a hre lo a, Tumah khan Aizawl ka chhuahsan tih reng an hre lo zawk. Ka pa khan in ka chhuahsan hma zan khan min ti ti pui a, U Hruai lo haw hun nghak hram hram tur khan min ti nih kha. Kei pawn tawngkam mawiah leh amah ka zah em avangin ka nghah tur thu ka hrilh a. Mahse ka pa khan dawt ka hrilh tih kha hre hauh si lo. Chuan i zin angin kan la sawi char char a nih hi a tih zawm leh zat a. Duatin min hmuh tir a min biak dan ka ngaihtuah let chuan a awm ka ti ta viau a ni. Au mama, homework kan nei a min lo tihpui la, Duati chuan a ti a. A lo inthlak fel vek tawh bawk a. Kan thusawi te kha lo hre hman reu reu ang tih chu ka hlau leh hnuhnawh a. Mahse awmdan atang erawh chuan a hriat mai hmel lem loh. Duati, keimah ka lo tihpui mai dawn che mi, kan pindanah kan chho daih anga. A uina chhan hma chuan ka lo ti vat a, Duati pawh a lo phur khawp a. A kutah kaiin Duati nen chuan pindan lamah kan chho a, kan kalsan tak U Hruai chu leh hawi chung hian ka va en leh hram a. Ani pawh chuan ngawi reng hian min lo en a, a lu a buk chhan ka hre lo a, Duati laka ka chet dan chu tha ti tihna emaw a nih vel ka ring a. Pindana kan luh chuan Duati chu a ding chawt a, kan pindan chhung lo danglam vek tawh chu mak a ti ni ngei ang. Zawi muanga kalin pindan chu a enkual vel a, thil chik nachang a hriat tawhna te chuan a lo naupan ve tak tak tawh zia a tarlang a ni. Kan khum te chu a chul vel reuh a, lehkha zir tur a chho ni si kha lehkha zir lam chu kan ngaihtuah leh vak tawh lo te pawh ang. Duati mak i vat i awm ve ka ti ta nge nge a, ka tawng riat hriat chuan ka lam a lo hawi vat a, a hmelah chuan mak tihna a la lang reng tho a. Au nute ngatinge in pindan chhung hi a danglam vek a, a zawhna chu ka lo rin lawk ang chiah a ni. A chhan chu maw kan pindan rawng kha mawi kan ti tawh lo a, kan thlak daih lawm. Ngatinge mawi ti vak lo mi? A sam a chul pah chuan ka ti a. Ani erawh chuan lu a lo thing a. Ai, a mawi daih zawk, a hmai khan ka duh daih zawk. Au nute, i lo haw hma te kha chuan khumah pawhin ka awm thei ngai lo, a ti reuh a. Kei erawh chuan a thusawi avang chuan zawhna ka lo nei ru nghal a. Engati maw khumah hian i awm thei loh? Au Maman phal ngai hleinem, amah pawh riak ngai lo. Kan mikhual pindanah khuan a riak daih zel awm a tih chuan ka ngaihtuah zui rauh rauh a. Engvanga kan pindan a riak ngai lo nge nih chu hriat ka chak viau a. A ni tak tak maw ngatinge riah ngai lo a ka lo ti ve leh thuai a. Ka hre bik lo, khumah te khan mut ka chak theih tireng nen mut a phal bawk si lo a, khum siampui atan chauh min sawm thin. U Hruai chuan khum a siam ve thin. Au Maman khum a siam thin tih chu ka van awi lo e, midangin an siam sak zawk a ni lo maw dawp deuh ti tih chuan ka ti a. Ani erawh chu lo ner ve nang nang a. A ni lo, Au Maman siam thin tak tak alawm. Champhai tanga lo haw chang pawhin chhunah leh tlaiah chauh a main a mu thin a, zanah chuan a mu leh duh chuang lo. Ka pindan atan ka awh theih teh nen min pe phal bawk si lo a, ka ngei nia a ti ve luam a. A tawngkam leh chezia vel reng reng atang chuan naupang fel leh tawng nuam ti tawk ho rual vel hi a pawl pha tawh tih a hriat viau a. Duati, Aumam chuan ka zin lai khan mi tuemaw lo hruai te nei em? Kan ina cheng turin a thiante emaw hmeichhia lo hruai luh te nei em? Ka rilruah U Sangtei awm lo thei lo a, tun thlengah a hmel ka la hmu leh lo chu mak ka ti deuh a ni. Ka hre lo, i zin lai khan tumah kan chenpui hleinem au nute a tih chuan rin loh viau ka tum a mahse a ni sawi chu rin loh chi ah pawh ka ngai lo a, a chhan chu naupang rilru thianghlim hi chuan dawt an sawi ngai tlat lo a ni. A nih chu lehkha chu zir tawh ila, zawhna dang zawh belh tawh loin ka ti zui daih a, thil dang hriat duh ka neih tak leh ni dangah ka zawt leh mai niang chu. Tlai dar li vel thleng chu lehkha ka zirpui a, eirawngbawl lam reng ka lo ngaihtuah phak miah lo bawk a. Duati nena kan pindan atangin hnuai lam kan chhuk thlak chuan ka beisei lawk loh thil bawk ka hmu leh a. Duati chuan a mut a chhuah thu a sawi a, a pindanah chuan a lut zui bawk a. Kan choka lam chu ka hawi tha leh ngat a, U Hruaia chuan eirawng a lo bawl a nih chu. Nupa inkawp rem tak kan nih ve lai kha chuan kei leh U Zualtei khan eirawng kan bawl mai thin a. Ka pa leh U Hruaia kha chuan khawih enah pawh an en ngai lo hrim hrim zawk a. An intih lal vang leh mipa an nih vanga hmeichhia te kuta dah tawp an ni lo va. A nachang an hriat loh vang leh hmeichhia te anga an zei loh zawk vang te pawh a niang. Kei rawngbâwl min pui a tum te khan ka phal lo fo a, a chhan pawh ka duang taka tih leh theih thin loh vang a ni. Tlai khat phei kha chu mai an min hihpui ve ngei a, kei ka lo tawngtui bawk nen, a thil tih dan chu dik leh dik loh pakhat mah ka lo ngaihtuah si lo a, tuilum chhuan so bawrh bawrh a mai an ka thlak tep tawh tia U Hruaia'n mai an hih chu dik lo tih ka hre chhuak chauh a. A kuang zawng zawng chu lo paih fai vek a, a hnah chauh a lo dah bang hlawm a. Ka thinrim bawk si, nuihza bawk si tih ngaihna hre lo. Ka melh rum chiam ringawt a nih kha. Gas a tui chhuan lah so nasa tawh bawk si a. Chawpchilh takin kan fridge a mai an la bang ho chu la chhuakin ka hik zui leh a. A mai an lo hih ve te pawh chu nihna ang angin ka thlak tel ta tho a ni. Inbual ka duh bawk nen U Hruai chu ka chawhmeh chhuan lo vil turin ka hrilh zui a. Bathroom chhunga ka awm lai chuan soda ka thlak theihnghilh tih ka hre leh a. Kan soda bur chhin chan ve vel lo thlak turin ka hrilh a. Ani lah chuan ka thusawi hre sualin a chhin khat leh a chan ve lai mai lo thlak mai a. Hauh chiam ka tum a mahse hauh vak khan awmzia nei tawh lo tih ka hriat avangin ka hau leh ta chuang lo a. Chumi tlaia kan chawi chu kan ner nasa hlawm kher mai. Tlai dang zawnga ka mai an bai tui ti em em thin ka pa pawh mai an bai a hawp chiah chu a thleng a chhak chhuak leh vek a. Ngawi reng hian min lo la en zui a, ka bula thu U Hruai chu tho va kham daih a. Chutia U Hruaia ka pasal lo ni tawh thin. Ei rawngbâwl lai ka hmuh avanga ka nunhlui a lo lan zut zut lai chuan kan in kawngka chu lo inhawng a, lo lut mek hmel ka hmuh chuan U Zualtei ni tih ka hria a. Hawi pawh rawn hawi chhuak lo hian kan kawngka pui bulah bathroom ah chuan a lut zui daih a, min la hmu miah lo leh nghal a. Kei sitting room lamah ka lo va thu phei a, U Zualtei chuan min hmuh hun hunah min hmu mai rawh se ka ti ta ringawt a. Ka awmna atang chuan U Zualtei bathroom atanga lo chhuak chu ka lo thlir reng a, min la hmu ta lo cheuh a, U Hruai awmna lam pan chung chuan, U Mam, engate i lo tih leh thin a, ka lo haw hunah pawh ka ti thei ka tih kha, khawi ka lo chhunzawm tawh ang a ti nghal zung zung a, U Hruai pawh chuan a nau chu a kian ve mai a. Sopa ber bur sawn a nau saw ka awm ve tih hrilh a tum miah lo emaw ni zawk le. Eng eng ei lo siam a, khawmaw kan enkual ang, ka pai lo la haw lo mi? Tunlai chu keini school lam hi kan bang tlai thin a, fuh lo tak tak a ni. U Zualtei chuan a ti zui mawlh mawlh a, pakhat zawk erawh chuan keimah min en ran thung. Hei, ka biak che chu i hrem lo mi? U Zualtei chuan a u chu a en ha a. A mi biak berin min rawn en tlat avang chuan U Zualtei pawh a u hawina lam chu a rawn hawi a, vawi leh khatah ring zet mai hian ṭe chhuak a, a ṭe rin em avang leh a ṭe thut avang chuan kei ngei pawh chu ka phu zawk a. Hmanhmawh tak hian U Zualtei chu ka lam panin a lo tlan phei zui nghal a. Khami chinah khan duh tawk leh phawt ang aw. Tichuan nizan khan video kha tihsual ka nei a, minute 31 hnu lampang kha blank vek a. A hmaa sei deuh kan dahna background kha ka lo copy pek a, kha ka lo check nawn leh tawh si lo a, ka lo dah sual a ni. A zia lo hei hawi khawp mai. Marawh chu kha rawn sawi phah liam liam a, comment tha peih vak lo te pawn a that phian kha a te ka lo ti a, keimah te te khan ka lo nui vur vur maw.